tlaiah chuan rai rate pu chu alo hawta a Kapu ilo hota mo lal chu iwa mu thei em tun tum chu lal chu ka va mu thei to e Kapu eng thu ngai lal hnin atang chuan i ron hon le rai ra te lal fanu em zong kan phu rual ani lo ve i nei lo mai ang reng lal chuan nak tuk ni chuak ma a in rang ka chaka sa tur le asira nun na tui lon tir turin min ti a chutia kan ti thei chuan man lovin lal fanu chu kan nei thei don ani alo ni tak chu a ti chuan rai rate chu amuta dai maya jing alo ni chuan a pu chu lalin satur chuan in siam ta sok soka rai ra te thau te lal in sak kan ngai kha thau thuai te hei ni chuak tak ngel do ne masi rai rate chu thodu tlat lo awang chuan a pu chuan lalin satur chuan a kal san ta a apu kalyam nu chuan rai rate chu muang chang hian a ron tho ve a lalin lampan chuan a kal ve ta chet maya Kapu rul puya thu tak te ka ba nuk te khua le tui ka cham pui don meu chuan reng lal in ku rang ka chaka changsela akianga nun na tui luang bok ro se rieng lalin chu rang ka chaka achanga atle su ta akyanga chuan nun na tui alwang tle ser boka ni in na chun chuan atle sut maya rieng lal chu alom ta em maya rai rate chuan rul pui ho te chu a om pui hloma an pithar tur chu a tha om emo en turin a tir ta a thian te u han kal ta wang ula in pithar tur chu a fel emo chu han fia ta che u tira u thian te ui kal do nang u kan pithar tur chu fel do ne mo iwa chai te reng ang u myang rieng lal in chu an zuk thlenga an chai tan ta a saju chu bangrela a han tlan lon zunga rapui chung sanga an burda chu a han tlo thla thrai maya lal fanu chu athowa omna nga ya chuan a han da thale maya zong te chuan tuibur chu a hmuam ve le a chhuat laia chuan han pik puat maya lal fanu la chuan poisa om po hian om du lova ti chuan an hole ta dam maya in pithar tur chu a tha don emo chu tereng mai kapu kan pi tur chu anu na nem hmel hle mai a thaviau do ni na lange a that hlau don chu kan nei thuai don nya chumi nu chuan rai rate chuan rieng lal fanu chu nupuya chuan a nei ta a nima sila lal fanu chuan vana tlangwal dang du zawk hi aneya chumi hne kal dan tur mol chu angai twa thina rai rate chu ba hnukte anei wang mai anei du ani a ba hnukte lak sak dan mol chu angai twa thina voi khat chu luya rai rate te nupa chu in bual tur hian an kala
rai ra te chuan a in bual dawnin a bah hnuk te chu lungpui chungah chuan a dah a rai ra te in bual lai chuan a nupui chuan a lak saka vanah a lawn pui ta deih mai a chu ve leh rianglal in vulna zawng zawng chu a chuai ta nghal vek a rianglal pa chu a thin rim ta em mai a rai ra te kha heta hian han ruai nga teu a chung thu ngei tu anga ye ole kapu kan kal nga lange nakina chuan rai ra te chu lal hne na chuan a lo kal ta a kapu eng thila nge min ko tak le hei kalo kale rai ra te ka chunga ngei ti tak tuna tangani somle ni riat chungin kain hi maang chen rang ka chakin sare turani chumi ti lo chon ka that nge yang che kapu chu em chu ka ti thei don emole idi thei nge turani ni somle ni riat hun ka pe che kar to role trian te u in pi kha zong turin chuak ta ula ba hnuk te kha in walak angai ani ni som le ni riat ma a in lo kir le man lo chuan lalpa chu min that mai don ani tira u thian te u ba nuk te zong tur chuan i kal thoi teng u kan hon ban lo chuan kan pun thilum mai don sia a ho te chu a bah hnuk te zawng tur chuan an chhuak ta a nakina chuan lui lian pui mai hi an lo thleng ta a lui chu a lo lian em mai le ngala hel na tur reng om lo awang chuan an hleuh kai ta hloma an hleuh kai zo chuan an chau hle hlom mai a lui kama chuan an chawl ha dama chau ak chu lungpui chungah chuan a fu a amut a chhuak hle mai a a bulawp mai a a han bulawp chuan in vana an pi om chu a han hmu ta a e thian te u khi wana khi kan pi ka hmu e ba nuk te po king nge ye yang tin nge kan ti ta kang le kain khai det ka cheranga a ka hian han tho pui wang sela wana khen han bang sela kan lon chho mai nyang chu niang myang han cherla ti nia ti chuan zo te chuan khai dia chu a cher ta zat mai a re lo te a chuan khai dia sei tak mai chu a cher zo ta thuai a chau ak chu van lama chuan a han thlok chho ta ngar a vanah chuan khai dia chu a han bang ta a chu ve le chuan a thian te chu khai dia ta chuan an lawn chho ve ta a khai o khu ka ba hnuk te la turin an lo kal ani khu engtin nge ka ti ta kang o ka mu thil lai an lak mai lo nan kan hmuam dei te ang lal fanu chuan ba hnuk te chu a hmuama mu thil pui ta dei mai a ram sa ho te po chu an lo thleng ta a thian te u kan pi la chuan a ba nuk te a hmuam tlat mai sia yang tin nge mo kan ti don le
pu te thi ai chuan nang zuwa han tlom ngai langin thi le thi kan pi hna ra khe ni main han hol la aza ti chu aron ha chiawanga ba nuk te chu ron phu chu ka nga ilo char watanga sut ong ai ron chu pui dai don nia pu te thi ai chuan thi le thi kan ti mai chu hoi kan kal hna la nge chu ve le sa zu chuan ba hnuk te chu ala a sut onga apu chuak ta a ti chuan ba hnuk te chu an la thei ta a an ho konga chuan lui chu an lo thleng le ta a hel ngai na an hre si lova dai kai an tum le ta a aka nang ba nuk te ke ngang che chu ti lo zong a hu da nge tu chunga ka thlo lain ka thian ten ak an lo ti no no nga ram ve ka chak om sia eng thing ye ka tiang chu mi chung chau chu in sum ram ani ang chu pu te thi ai chon le mui pui ni hi khonge i han tum chin do nang miang ti chuan chau ak chuan a thlo pui ta a ma se lui lai a thlen chuan a thian te ho chu an lo sham no nova chau ak chuan a thil put chu a thei ngil ta a an ban hnuk te ber tuya tlak tak awang chuan lungai takin vaw kama chuan an om ta a ti ngai na an hre lo tlang hle maya chuti lai chuan rai ra te chu veng tu sipai te chuan an man to a ina an khung tlata ni som le ni ria chu a ral trep to awang chuan a tlan bo mai chu an hlawa sipai te chuan a chhuna zanin an veng renga rai ra te chu amang ang to em maya hun tiam a ral ma a hote an lo thlen man lo chuan an ti hlum ngei don si a ti ngai na tak po a hriat bik lo awang chuan amu reng ringot maya an ti hlum hun tur chu a ngak tangat ngat mai ani